Fakro hallelujah, oh fakro hallelujah, hallelujah. Isua min sandang tu ani fakrohu isua fakrohu di deing fakna isun zom dia. Problema Tuna chuan Isua faktu te lal Isua enga kan kal anga
kan lam anga kan zuang anga kan zai do ni ai nga kalin
ngay râu bụi chuan thì bà thiên phật chuan rồi ô Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Lai kalko ang dia kan shot lai chuan kan tha alatama amai ro chu kan hriat tur poi mo em Bible in min chu kan shot lai hun po hi ala liam do ani pathian ne na kan in kan thar nan wang lai nu ti la sak su cha ko We are together.
Ngài để vai